Chibai le vek ole tuntu ma hianin Australia ram inthlan pui chungchang tele Australia ram chanchin tlem kan han soidon ani Australia ram inthlan pui chungchang chu kan video ron upload ma saka khanin kan soito atuna hianin an ram inthlan pui vote la ti hin chair meka tuna vote lan chair to atanga alan dan chon prime minister nelai le Labour Party candidate ni mek Anthony Albanese chu ne taka thlantlin ani to a king pui langsar eptulam candidate Peter Datona chuan a bial kumsom ni alo tlin to thin na chu hum zo lo na tla thung ani hetia Albanese sa thlantlin ani le ta ka hian an party Labour Party chuan sarkar an siam le ge don ni na langta ama hi kumsang ni pali nuwa prime minister atana thlan non le ni le thei ma saper ania awm zia chu prime minister Trump khat kumsang ni pali nulama ka chun an ni tlang puya tun tuma hian Anthony Albanese hi Trump ni natan thlantlin an ni le don ta ni Anthony Albanese hi tu na hian kumsom ruk pahne upa ni anu ina pa tel lawa choilen ania atet lai chuna pa hi hrengai lawa a hriat dan chuna pa chu car accident a boral ni na hrathina amaro chu kumsom thum nuwa apa chu Italy mi ni in Carlo Albanese ani ti hria ti chuan apa a hriat chu tak nuwa hianin apa mutur hian kumsang ni pakwa khan Italy rama azin ta nge anu le pa hi apian ma tangin anom hrang to anga soyeni chu wang chuan apa hi shalo hrim thin ni ma kha chuan ti chuan apa hian kumsang ni sompali khan a boral san nge zirtala ma chuan Anthony Albanese hi University of Sydney tangin economics graduate ani thungani politics a jin kong hi kumsom pangale somnienin ani velbor sikula kal chhowela tang tele college sakal vela khan Labour Party in mangtana atoi zong in saitaila kumsom thum pathum ani kum khan sang khachako somko poroka Sydney in inner city biala tangin member of parliament tan thlantlin ania ti chuan kumsang ni pasari khan senior minister atan lak lu ania kumsang ni som pakwa khan an party Labour Party ho tu a president tatana thlan anilea ti chuan kumsang ni som pakwa khan kum som pakwa zet alo nei to anupui kamel te bat ti chu athena adi nan hianin fapa pakhatan neya ti chuan anupui ne na nin then hu kumsang ni som ni khan bial du thara nei thu soi lana ria ti chuan bial nu hi jodi heidon ania tu na hian in hol meka in thlan puyen nei zo hianin in nei na pa ngai takka in nei antum nia soi ne bokani ti chuan in a politics in kong hi kumsang ni som ni pahni khan anram prime minister atan thlantlin alo neta ti hian tuna in thlan an han ma chona vote an han sir be kha hian prime minister ni le thei tura borok aron nei chota ka hian prime minister tum ni natan an ni le don ta ni kan han nge ni ka chiang taka prime minister tan thlantlin ani kan han ting hal lo mai na chan chu Australia ram in thlana an vote la te chhiar me ka nia vote la khatia alan dana ka chona party te hian in hnenan chang ngei don ti kha chiang to amaro chu vote la te chhiar zo la ni mio lo wangin thlantlin ani han ti kha kan han ngam chi lawa om zi bera chuanin a party Labour Party te hian hne na sang takan chang to chu wang chuan sarkar khan siam ngei don ti chu arin ngal thei thawani Albanese hianin in thlan campaign a thu soi a chuanin a malak dan tura chuan chhia ti tlemte dam doi man ti tlomte tin chen na in nei lo te ta na in sak te le in leitu te ta na poisa da kham tlem zo ka siam sak te tiama tin climate change an tia hei boruak khovel boruak sikle sa in thlak me ka hianin boruak thiang hlim le khatiang ang boruak bolhlote angeni boruak thiang hlimom thina tura boruak bolhloti tlemte khatiang ang boruak thiang hlimom thina tura malak na hei non renewable resources khatiang ang chi te ti tlema renewable resources lampang te ti tam te kha atiamani ti chon Australia ra ma hian he in thana thil lo langsar do pakhato ma chu Donald Trump pana anram in sum don ton na chi aron ti sana khanin engtin nge Australia in thlan candidate and prime minister candidate te hian US ina khatianga nga anram sum don na konga chi aron ti sana kha an chan le don a mon bei le don tiang chungchang te po hi in thlan campaign a borok lian tak pakhatania chu mai ba ka chuanin an rama hianin engeni lifestyle an tiam hring kho sakna phung sen so hau tak lutuk te kha sarkar thar lo piang tur hian engtin ngian man lak don ti te kha in thlan an campaign na ep to pol te ne na anin beina lian sa
nge ni lian tak le langsar tak te pon ni ti kha kan han soi theyanga ani hi chuanin Donald Trump panen US President Donald Trump panena inthlan a atling le ni nga chuan borok than nei theya be sei thu te po soya kan ron soi to thina Australia rama hian hin leilung hausak na wang tak chi kha an nei ve a chung te po chu inthlan a zawa sarkar ka din thar le ni chuanin kan rama rare mineral leilung hausak na wang tak ang chi te po hi khovel ram dang ten an lei theina turin engeni ma kala nga Australia ram economy hi karon toy thar le don ani tiang chi te po ka soi ne ya chu Australia ram inthlan chung changa an aw hla le an malak tum dan ten ya ti chuanin Australia ram inthlan pui chung chang hi kan han thlir zawanga an ram inthlan pui hemi member of parliament inthlan ang hi kum thum dan nei thin ani a chu inthlan chu Australian Electoral Commission kai huina noi an nei thin ani Australia rama hianin kum som priat ling to zong chu electoral rola anin ziak lut vek tur ania makve de mai chu January ni somni panga sangkha chakwa somriat pali thlenga British khole tui tuna Australia khole tui ni lo te po Australia rama omte chu electoral rola hian zialu tel ve tur ti nia tin zialu tel tur ti ani satelawa an in ziak lut ge ngai tur ani Australia rama nom du ni chon ti chuanin anin ziak lo ani chuanin shremna te po pek theini a chu wang chuan Australian citizen ni sa nga lo amar sangkha chako somret pali malama Australia rama British mi omte kha chu Australia hen vote an nei thei ani ti chuan Australia Electoral Commission chuanin kum tling to zong te chu rola hian anin ziak lut vek tur ani an tia chu wang chuan anin zialu vek theinan in tina ten kala tin chu ba ka chuan poster campaign te mangin vote on nei tur kum som paruk le som pasari ta kha Australia rama electoral rola hin anin ziak lut vek tur ani ti campaign hin na sa takin an kalpui thina ne mi zong kum tling to kum som pariat tling to kha chuan vote an nei ngei tur ani a chu wang chuan ti hmai an om lo na turin thei pa to pin man la thina ni ti chuan mi 2 point kum som poriat an tlina tanga cholkar ria chungin electoral role in ziak lut vek tur ania in ziak lut lo te chu dan anga shrem thei an ni ta ni ti chuan cholkar ria chunga electoral role anin zia lu khan cholkar ria dang le chungin an mani chanchin kim chang an address te nge ne an ni na sang te khatiang ang kha an ti fel vek tur ani ti ne chu tiang hun chunga ti fel lo te chu shrem na pek the ani ta ni ti chon Australia rama hian in thana oma piangin electoral roll om zong te chuan vote an thlak ngei tur ani a vote thlak lo te chu in soifia na tura hret tir na pek thin an nia an in soifia na kha pom tlak ani lo chuan poisa choi tir thei an nia dollar som ni tanga dollar za som sari thleng choi tir the nia tin heng poisa an choi tir te hi an pelo ani chuan kota thu boi nei tura thelu the nia kot thu boi an ma chon the ni kot thian a aina zok shrem na te po pe the ni hei hi I han soi chiang de hlekila vote thak ngei tur compulsory voting an ti hi Australia hian an kalpui me ka chu wang chuan mi kum som poriat chin chung lam to zong vote electoral roll om ka chuan in thlana piang in vote an thlak ngei tur ani top an vote an thlak tu lo ti khan soi thei lo ni chu an ram dan pui le an ram sarkarina a be sei le phut dan ani kumsang khat jakwa somni pali khan vote thlak ngei na tur dan hi Australia hian an nei tana sang khat jakwa somni pa li malama po khan vote thlak ngei dan hi an lo nei to amar chu rampuma zong ani lawa state then khata ten kalpui dei to ni amar chu rampumina an kalpui tan na chu sang khat jakwa somni pali khania kumsa khat jakwa somni panga in thlan pui federal election an neya khan hetiang vote thlak ngei na dan compulsory voting system hi an mang tan ta ni in thlan na hmuna kal thelo te tan da ka vote thlak theina te an siama tin ramdanga umte tan Australia embassy muna te po vote an thlak thei tho pakani tin sipai te le mani address om lo te tan po vote thlak thei dan kha oma chu an Australia ram chungan om chuan district thana te state thana ten omani chuan an mani omna district amo state a khan vote thlak kher ngai lo in an omna hmuna khan vote an thlak anga chu an state lama khan an thon ve mai to ni heng chu India rama pokan kalpui thinen ya kan thathiam thei mai ome ti chuan adut lia chuan he vote thlak ngei na tura hianin Australia rama hian he dan an kalpuya wa hian in thlana in vote thlak tura local chuak kan tiang chi kha
an tam thina amaro chu heti chung hen dan bo chi hin om ve tho pokani tin thil boi thak tak me pakhata oma tan in atang zel tang te khan vote an nei ve thei don em ti kha i ngai tu ngai tak om ve le chu ta chuan Australia rama hian nge tan in atang i an tan chen tur azirin vote an nei thei le thei lo kha siam hran ania chu ta chuan in tan in atang rei vak lo tur ang chi te ka chu vote an la nei theia amai ro chu i khatiang ang rei tak tang tur te ro kha chu vote an nei tir lo thin ani amai ro chu i hetia i tan in atang te na vote an nei hi i vote thlakin tlem thei me ma chan po an tan ron kal chu le khatiang ang an vote thlak te na tur thil ro mun ka boi thlak le mai thei ni an ram in thlan hnung per tun ni lowa i vote thlaka khan tan in atang za pahnih chawin vote an thlak ni soi ni pokani tin vote thlak tu tur te hianin vote an thlak lai hianin an candidate tu zong te chu number in dot tin an da nga ya om je chu candidate pangalo om ta sela candidate pakhat an du per kha number 1 an penga an du ber dot tu kha number 2 an penga an du ber pathum na kha number 3 an peng kha tiang khanin an pethin ani India rama kan vote thlak dana chu kan du per khan sil kan vote chu thin ani amero chu Australia rama sil kan vote chu ma EVM khan kan vote met thin ani aba candidate dang kha chu vote kan pe ka ngai lawa Australia rama ero chuan i candidate om zong zong bial khata candidate om zong zong kha bial khata som polo om ta sela andu ber kha andu ber number 1 kha andu ber kha number 1 an penga ti khan ain dotin an penge ngei turan dia an ballot paper khan number pe nga tur om vekani number pe kim lo te chu vote thianga ngai ani wangin i candidate om zong zong kha vote thilo turan ni chuanin number an pe kim ngai ni hetiang ang candidate zong zong vote an pek lo chuan i an vote khat hianga ngai ni ba ka chiar tlak ani lo ta ni ti chuan number khat vote mutu te chuan chiar ma saper thine number 1 mutu vote te kha an han chiar po vote an han chiar khan ti chuan chu ta tanga vote musang beran om lo chuan number khat vote mutlem ber candidate te chuan han pai le phota ti chuan number ni na vote mutu ta kha an han chiar bel le chu ta po vote mutam ber i khatiang om sia chu vote mutam ber chu om lo thei lo wanga amon number in anga lo mai thea ani lo talpon majority anti atam ber ni thei tura vote mu phan om lo chuan i number 2 a khan vote mutlem ber candidate khan han pai le photani ti chuan i an han pai le phota chu ta tang chuan number 3 khan han chiar le ta number 3 mutu zong zong khan han chiar le phota ti chuan khata tang khan i vote mutam ber kha aron piang chok thei to ni chuta number 3 an chiara po i majority wa mu phan la om lo fo chuan number 3 muzinga candidate jinga atlem ber khan han pai le phota ti chuan alabak zong entunan ya ta kha chun an tlem to viawang i candidate pali vela ma chau ton an lo om tong chuta chuan vote musang i an nom ma kha chuti khan a vote mutlem piang khan pai zela ti chuan vote engeni a mut sang aron om huna khan tlinga puan ani thin ani tin he tiang kalphung hi sap tong chon don't key voting an tia engeni candidate zong zong vote pek ngai kha 1 2 3 a pek pakhat pani pathuma pek ngai kha chu chu ni Australia in thlan dang lam na ve hi nia tin hei ba ka hianin vote musang berte he tiang anga an thlan chu don hianin vote khatiang anga 1 2 3 pe ka ngai ta kha chuanin vote thlak tu tur te hianin an boi ve thin ani vote nei tir tan te phei chuan a bo thei viawa chu phang chuan in thlan campaign lai tang to hian vote thlak dan turi party tin hianin engeni lekha te semin a lekha bu te pon yak vote thlak dan tur kha i chip chira to khian an sema in thlan ni phei chuan ninom khopin engeni party mi le sa ho hian vote thlak dan tur in dot khatiangang mi ten an hret thiam theina tur khanin vote thlak tura in tlar te le khatiangang vote thlak na hmuna te khan an lo hril fia na sa thina ni chu Australia in thlan dang lam na hi nia tin chu mai ba ka chuan vote thlak ka khatianganga pakhat pahni pathum an pek tur te po kha party sang hianin tho pui hin nei ve thina ni ti chuan Internal Labour Party chuan number 2 in pek tur chu engyan yang Conservative Party number 2 in lo pedone ti te ponan campaign thina ni ti khan 1 le 2 in kopa 2 le 3 anin kopa khatianga nga ani chuan ingeni tran rol na kha om ve thei don ani tin tran rol na ba ka asap tong advantage te disadvantage om tur kha an chut lok ve thina ni hemi party hi number 2 an tam chuan number 3 hi lo tlem chuan tiang chi ta khan chut lok theya chungte chu ani hetia Australia ina number 1 2 3 ka tiang vote system an kalpui na hi an ni ram ngai dana chuanin a fairin a thiang hlim viau nin
an ngai bokani hetianga nga vote thak hi House of Representative MP inthlan India ram anga chon MP inthlan anga te man thina ni atin chu ba ka chuanin Legislative Assembly inthlan te po an kalpui dana ni thina ni Australia Parliament hian in ni ania chu House of Representative le Senate an nia hetia inthlan pui an nei a hi chon House of Representative member ten thlang tampera chu India ram chulun ni ta sela Lok Sabha le Rajya Sabha kan tiang kha ani ve mai ta House of Representative a hian seat za somnga pakhat oma an tram reizong hi kumthum ania ti chung kumthum dan zela inthlan an nei tini chu he inthlan pui hi federal election an tia ti chung Senate a hian seat somsori parokom thunga state paruk ten Senate member tur som pani thawan thlang choka tin Australian Capital Territory tangin member pani thau an thlang chok thin bokani Senator pakhat zel te tram rai chung hi kumru kan nia ma se federal inthlan piang in Senate member chan vete chu thlan tharangai zel thukani awm je chu kumru kan nia inthlan puyan nei kha kumthum ania ti chuan I kumthum dan zela khan member Senate member chan vete kha an tram lo top mana chu wang chuan House of Representative inthlan a hian Senate member chan ve pon thlang tel thin bokani chu Australia inthlan a hian thil dang dai ve tak kalpui thin ania chu pakhat na tan chuan inthlan di hian democracy sausage an ti chuan sem thin ani hei ei tur ania sausage chu kan rianga hei hi sausage hem min chu changthop zai phelin an tuama a chunga chuanin purun sen le ketchup an tia sauce ang chi khan da tel thin bokani chu inthlan dia sem ani chuan democracy sausage an ti thin ani sausage pa ngai khan ni baya om je chu inthlan nia an sem chu na sat thina wang khan democracy sausage an ti thin ani democracy sausage hi Australia ram chung mai baka rampona Australia in thlana vote thlak na an siam entirnan Australia embassy ram ranga ne ate pokhan he democracy society an sem chuak thina chu Australia in thlana an culture pakhat lar takha aloni ani chu he an society democracy society an ti hi vote thlak turakal te mai baka khan Australia ram tloa zin khol zin tele ramdang mi vote nei lem lo zir lai amot na thoka omte pokhan he sausage a tur hianin in thlan na mun polling station te kha an kalchil ve thina ne chan chu waton riat ve hrim khatiang kha an du thina chu Australia rama in thlan pianga democracy sausage an ti kha lar ema wangin vote nei ve lem lo te pokhanin va ei ve chin hrim ton riat va nei ve hrim khan du thina an va tel thina hei hi Australia in thlan pianga thil lar tak ania wangin he anram system in thlan kalphunga hian in thlan ni chuan atel ngei turanga ania chu wang chuan democracy sausage tel lo chuan an thlan ni hi afam kim lo tin an soi ve thina ni he democracy sausage enga tinge an ur kan ti chuan entir na thadeu ania chu anram hroi tu te chuan ei tur tlom te ei tur khopin an nun an titlom ti an lan tirna ni ve boka chu tiang tak chuan kha ei tur democracy sausage ka ei tur ro puilua le tuilua ni lawa ma ro chu khatiang ei tur tlom te kha an ram politician te khatiang an ram hroi tu te khan in thlan ni khan an ei lai kha thalak te an ti dar chuai thina ni Australia rama chuan in thlan ni vote thlak ni hian an ram hroi tu an lo du deuh an lo star deuh te le khatiang an lo tran zong ten democracy association ei lai kha nge ni cartoon te nge ni me an tv khatiang ang chi te khan an siama an thalai te le khatiang ang an ba di tran tu te khan in an the dar chuai thina tin thalak pa ngai te po news a te lo lang chuai thina ni chung te po chu that ve na lai oma kan ram hroi tu te hi an chapo lawa an in da sang lawa heta ei tur tlom te po in thlanna hmuna hian an ei ve mai ni ti lan tirna an nun tlom zia lan tirna khan he democracy society an mang ve thina ni ti chuan ni he democracy society thumal pahni hi Australia National Dictionary Center te chuan word of the year an lo mang to awm zia chu he thumal hi kum khat chuga thumal man lar berabo ron lar ber ania wangin word of the year te po an lo mang to ni ti chuan hei ba ka hian in thlan ni hianin thil dang dai tak a thleng ve thina Australia hian chu mihring in thuam dan tur kha ni dress code an ti hi in thlan ni hian an constitution a khanin chu tiang chuanin in thlan ni hian vote thlak tur te an in thuam tur ani enge ni mumal deuh hlekin in thuam na ten nei tur ni ti khan ram dan pui lo om lem lo wangin an thalai te le mi tam tak khanin hemi vote thlak ni hianin
tui chen kor hain vote an ron thlak thrin tui chen kor chu kan ratia manga bikini swimsuit kan tiang kha an ron hat thrin ani hei engani ke ni ram ga ya chuna sarok vieng mai thea amaro chu Australia rama chun an ti dan phung lat ta pakhat ani ve thowa hei hian man tan chu budgie smuggler company ten CM2 company ten hetiang vote thlak tur a in pe mi san ni ten hena a thlonan sem chu atang khan in thlana piagin hetiang ron hatokin om chho ve ta he tui chen kor hi Australia rama vaki ang deuh chi sawa but Jerry Gar an tiamo parakit an ti ang rong a siam ani vaki rong ang khan khatiang swimsuit ta kha tui chen kor kha a rong khan siam chu tiang chu an ron hat thina chu Australia ram in thlana piang in khatiang ang tui chen kor te na vote thlak tura local te kha mi engam za tan om ve thina in thlan borok poron ti za khai viu mai theni he tiang tui chen kor ha te hian tuian chen na mun atangin an thiam an in thuam na ang khan vote thlak na mun a rot kal thina wangin he tiang tui chen kor hak po hi engeni thil poilu tuk po khalo ni lo na lai om ve a chan chu Australia ram chu tui fin riat hol vel ania chu wang chun tui chen na tur mun tui fin riat khatam ani chu ta chunin an tui chen na mun atang khan an thuam mi tui chen na thom non hak ang khanin an ron vote an ron thlak ta mai thina chu budgie smuggler an tia chu engeni swimsuit an tiang chi kha alo nia chu Australia ram in thlana thil dang dai ve tak pakhat dang ani le ta ni tun tuma Australia in thlan puyan nei hi parliament in vai somli paret na turania parliament somli paret na turania tun tum in thana hian rural Labour Party le tangrol Liberal and National Coalition Party and LNP te anin beibera Green Party te pon oma party sang khan om vea tin Center Alliance anti te Catters Australian Party ti te anoma political party te now de te pon in thlan hin chu ve thawatin independent chu te pon om vea ani phung taka chonin i party lian pani Labour Party le LNP Liberal and National Coalition te hi anin beibera chu wang chuan Australia ram in thani chu atlak pui thuin a hmalama pokhan party lian pani te in be na hi ani ve deuh berani ti chuan i Australia ram in thlan tun tum anin thlana hian kan soile soinu rural light te hi an chak chun zom le turanga ania ti chuan Australia ram hi a chanchin tlem te po han soi ve taila Australia ram a hianin i engeni political party sang omma sela an kalphunga hianin party lian pahnia in hloman ni wangin he in thlana po hianin party te naw te chuan hu hwang an nei lutuk lo ani Australia ram hi khovel ram lian per paruk na ania an rama hian mi hring cheng na samper asap tonga aboriginal Australian an ti te chu kum singa tanga singruk sanga kalta khan an lo cheng tana ti chuan Australia ram hi khovel pona tanga ram dang tena khovel pon han tila Australia ram pona tanga an batlot chuak tuma saber chu dat chho an nia dat chho hian in kum zapi som pasarina an tlo po tana ti chon Australia ram po hi an ni ho hian in I amminga ta New Holland an ti thina ni ti chon British ho in kum sang khat zasari somret pariata an vatlo po vetana ti chon British ho hian in nasale zol zokin Australia ram hi an han opta ti chon thliar kar sang tele state sang lo ni ta ang tekha amalte te tan han op chawa chu ngawang chuanin colony paruk te chu kum sang khat zakwa pakhat khan anin hlom khoma chu British sarkar hnuaia mania ro rel na hran nei an lo in siam ta ati chuan sang khat zakwa pakhat atangin Australia ram hi Commonwealth of Australia ti an lo ni ta United Kingdom lal hnuaia omin Governor General in lal ayo in sarkar opa ti chuan Prime Minister in ram ro rel na kai hroi thongani aom zia chu khovel ram dang anga constitutional monarchy nei ve ang khan independent ram an nia ma se engeni lal opna hnuaia an oma an lalatan chun British lal tekha an tom ve meya chan chu Commonwealth ram an nia van Commonwealth ti chu kan hret thiam dan ol sam per tur chun British opna hnuaia om thin ram zalian lo ni ta ho khan Commonwealth tan tia ho sakna in tom tlan na khatiang ang kha nein British sarkar hnuaia khan anin engeni affiliate ve ta chu tiang chu Commonwealth ram ti ni ta ti chon tuna Australia ram sarkar kalphunga po hian British lal chu athu berandia amaro chu ram ro rel na kai hruina tak chu political party ten Prime Minister ina a kai hroi hnuaia khan aom ta chu wang chuan engeni an ramain dan an pa song te po kha British lal ina lo pompui kha angai ve tuna Australia ram ina an ram lal an nei chu tuna British lal mek United Kingdom lal ni mek King Charles the tha takha
Charles Pathum na khu an ram lal ber lo ni ve tho bok ani ti chuan Australia ram a hian mihring makta duai somni pariat a chuang an chenga Australia ti omzia hi Latin tanga an la kan ne chu Latin tonga chimlam ram hriat lo tina ani an ti ani ti chuan Australia ram a hian sa khona lama chung Christian an tambera Christian mihring omza ta hi an ram mi pui omza ta tanga chutin zazela somli pathum le point pakwa an nia tin Christian zinga ro hian Roman Catholic an tambera adota Anglican in an dota aba chu Christian Paul sang Baptist te Presbyterian te Salvation kan tiang chi te po khan oma chungang te chu ania par engani ko sang te po anom to ani ti chuan Christian dota hian sa khona la ba chuan Muslim an tamber le a ti chuan adot tu chu Hindu an nia tin Buddhist sa khwa anom boka Sikh sa kho betu te po anom boka tin Juda sa kho betu te pon oma tin pathian om ring lo te kha chu anom ve bok ani ti kha kan tha thiam benga ti chuan India ram vai te hi Australia ram hian an ta thlana sa ema Australia ram an tong man lar per chu sap tong ania a dota chuan in engani Muslim ho tong hetiangang Arab tong te po an manga tin chu mai ba kha chuan hemi Hindi te mai ba ka hian Punjabi te po hi an tong lar tak zinga pakhata lo ni ve ta reng be ni tin kan hriat na ti zawa han soi me la Australia rama hianin Burma rama zo na thlak unau chin unau te kan tiang hi refugee quota khan an pem lut na sem ema chu wang chun Australia rama hianin zo na thlak tap ta kan cheng ve ni ti kha hreila tin Mizo nge te po Mizo rama tanga Mizo te po tam takanom vea le khazira omte na thoko omte tin sa khona lam ko ran lam til le ngeni khatiang pathian thu zir te le rongbol omte po anom ania soiria chu wangchon Australia rama po hian Mizo engama za tanom ve ni ti kha hreila tin zirlai tam takanom ve bok ani ti ta po kha ni kan hret na ti zawa han soi taila tuntum chu kan kalphung dan dang de hlakin kar top te ni poka politics clear zauna mo chanchin thar clear zauna em lo ni lo khan Australia ram chanchin khatikan kan han thlir zau ve ni a nge ni kan subscriber ten in lom zong ni page ko shelawa ti chuan heng kan han bot sai ve te po hi kan shera ti zawa tan kong khattala hlok na te lo om be sein kan ron siam ve le ni ti kha kan han soya hetiang hi kar topa ram pakhat chanchin ram thil pakhat chanchin bik han thlur bing dang te kha kan du zel do nem ti kha comment lama ron soi ula kan du zela tha kan ti ni chuanin kan labot sai chun zom zelang ti te po kha kan han soi ni tun trum tan chu kan du tok le photang